DZ official channel subscribe to te in zawain che baivek ule Mittui luangin kiran relo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-10 na ngai tha kalo hun le ta a he story hi thinlung le ti tak zeta ngai nom ti taka in lo ngai thlak theinan kadu sakna sang ber kalana cheu Mittui luangin kiran relo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-10 na Rothuama chuan engkhosoi set lovin in lama pan ngal tanal nala kong laka chuan kong kluanin athil ton chu angai tua amak ti bak chu hriat thiam anei silo khua thlendon hnaya chuan kong chaklama na thel ra ri griap riap hi a hria rang takin a han hoi chovat boka chuta chuan sakei kaliam tur chi bok chu a han mule man ta vuai mai Rothuama chu ading chota ko chaklama a han lon tum chuan pen thum vel a pen mana ma se rel ludang apule mana e khai mu tuma zon chi ozong ani lo kha hei thlengin milon thla ve ani don nge kha tin mule po atum talo lo zo ka ti chuan reivak lova kot chu alung do athlenga lo chol ve dang om neu ma se chol khumuang ve lem lovin akal tlang ta zela a thian pa lian ki mate in lam chu apan ding hal nal nala a thian pa lian ki mate in a thlen chuan lian ki ma chu alo om lo wangin reivak lova han ngak wanga alo ho mai thei si lo wangin a beidong chu anin lampanin a hota a in a thlen chuan zanri an lo pe to boka Rothuama chuan riltam chuan lamin choi rot ngala ti chuan zanri chu an ei ta ngala leng len ar a khon chuan tlangwal ho chu zolbu ka tangin an chuak dar sanga Rothuama chuan a thian pa lian ki mate in lambok chu a panding le chata a thlen ma devin a thian pa lian ki manen chuan an in tok ta hlau mai Rothuama chuan zolbu giran chuang kai silova hei karun pan chen hi a han ti a lian ki ma chuan niamole zanri kan ei tlai lu tuka karun man ngang lovani e zanin chu khoilam nulange kan han ri mang alo ti zum ngal zata Rothuama chuan ini bok rim le ila alo ti ve wata awamak om tlut ve tinu nu chungin ani te in lam chu an pan le ta thova ani te in an thlen chuan lian ki mani chuan lo huma sa in nangni pahni bok chu ti em anula rim tur han hriat lo mai chu awa han to lo thlak em alo ti longa Rothuama chuan nulamit mei mu nem lut tu khi chuan uluk taka rim masak tur ngai tu chupangai velom alo ti ve zawa lian ki mani oi lo lutuk chu anui hoka chu ri masak tur ngai tu pa chuan vok cho hin lo vil le mai don em ni nui hok chung hian a han ti le a Rothuama chuan ati chi pianang lena tur hriam ni alo ti le ta lian ki mani chuan nangni nin hriat lo aya keman pathloi ka han rim lokange alo ti fiama Rothuama chuan khaya ingai tu om lo wang mo zonte hi nga yange ka pe mi alavania ti in alo fiam ve zawa lian ki mani chuan karon hon hartak le minron zong don nia ti a nui hok pa in akal santa a lian ki mani kal nu chuan Rothuama chuan enge voin lami tho thian pa a han ti a lian ki ma chuan thing tu ka lai ka tia ron som chekan tum zet na a ike kha avung na sang reng sia ipe ka ring le lova ti in thiam lo mel takhian han ti a Rothuama chuan ni emole chunlom khan aziom dewa ke po sawa ka ve ka tia chingma mi te ne na thing kan phurna mual vel kha ka wa fanga a han ti a tin asakei mu dan le athil ton zong chu a thian pa lian ki ma hne na chuan a han soi dapa lian ki ma chuan ka hau hian alo ngai thla a
makati in a hre thiam lo kher mai Rothuama thu soi chu a han oi lo don thina ma se Rothuama em chuan do ta soi ring si lo a chan chu a hriat tirata a thian pa hian do ta soi ala hrengai lo reng ani makti tak mai hian i thil ton chu engti na nge ni tangai ang le thian pa ti in han zo ta ma se Rothuama chuan a hrebik der lo an han ngoi dun wanga chuta Rothuama chuan tite ato lo thlak view na in ite chuk mai tiang miang a han ti a lian ki ma chuan ma se kan vok chu vil hi alam hin silova engtin nge kan tiang tin na lo zo ta Rothuama chuan ini naron hona avil chun zom ve to mai ang chu alo ti awangin lian ki ma hre deuh chung chu a hruai chuak le ta a kalna tur em po hrelovin kholai chu an fang ta a kalpa chuan an ti dun mola chiarite in zone an thlen chuan lian ki ma chuan ngoi te chiari po itlo to em ni kan te lut mai don em ni ang ti in na thian pa chu a han rona ma se Rothuama chuan atlai lak lo to e mai nakzana kan leng don nia ati sia wangin an kalpel le ta a lalin zone an thlen chuan Rothuama te pani chuan an ti lai chu topin thom nei mi alo hian an kalpela ti chuan an kala veng mor lam an lo nai tareng mai lian ki ma chuan thian pa keini pani rol hi azilo e mai a hetia han wa ro lai tak mai chu tite ikir te ang a han ti a Rothuama po chuan alo hnial lem lo wangin kir tur chuan anin herta a chutia anin hera thui pon kal le ma chuan mi chemang ang au thom le ral ati ri chu an theta thut mai chu mi che au thom chu a zoi ngal roya Rothuama te pani chu rang taka in herin thom lo chuan lampan chuan an tlan ta chiam maya ma se khoi in tak nge tian hriat ma in silai puak thuai thom chuan aron zui ve ngala silai pu ari grul deuh tho chuan lian ki ma chu alet ngal hlol maya Rothuama po atlang nim bukara chuan azuang lut ngal zoka Rothuama chuan thoma han ngai thazuya ma se thom dang eng ma hriat tur om lo thom dim takina wak chawa a thian pa tluk na thlen chuan a thian pa lian ki ma chu alo om to hau lo mai Rothuama chu angai na hrelo zet hian a hoi maya chuti lai tak chuan pi deuh nim buk phen tang chuan lian ki ma chu aron fai fuk ta zau mai Rothuama chuan a thian pa la dam ti hriat chuan alom kher maya Rothuama chuan zoite hian helama aron pheiro awati a lian ki ma chu zeifashan hian a thian pa bula chuan aron lumphei vuaya chuti lai chuan an chakla fe a ron thom thanok nok chu an the theya Rothuama chuan ma ka hruayanga phim khur takin minon zueng che kalsan lo turania riam engma kan nei lo hi hrengrengla a thuai mi asu ti in a thian pa chu a han hril le ri a lian ki ma chu alo bungau ngawa ti chuan phim khur takin an thlanga mei thai in thom lo chuan ania an hriat lam chu an panta hriau maya ma se an thlen thlak ma deuh chuan chu mei thai in chu aron al eng ta hluai mai le Rothuama te pani chuan man mo ngai ni ti an hailo ma se an phim khur lo chuan an lo ka pal mai don si a man mo tak le thom dim tak si chuan an kal hloka mei eng ina chun phak na chin an thlen chuan Rothuama chuan mei khu kan thel mi wat lo chuan a khopumin kan ka ngei don a han ti sap maya lian ki ma chuan itlan thlamayang alo ti a ma se Rothuama chuan a rem ti tlat lo min lo sai thal top mayanga eng mei ma kan thel chuang lawang helama tang hian helila an hnung lama tangin ibara khayang ti le athim lama kalar wal ngala inchar lama tanga lelu chu an tumta a in la chu akang na sa to hle maya Rothuama te chuan an thel man mel lo top mai man mo takin in chu an helta a
in nung nai te a chuan mihring thawm ngai thla in an han ding le ren ro na ma se mei kang thawm bak an hre ho lo Rothuama chuan tikhan lo umla kan kal hnai le lokonge ti in akal ngala lian ki ma chuan alo ngak taran mai in kan lu na mun chu a han thlenga mihring an om hnai le hnai lo phim khur taka chian angai wangin apo ngam mai silova ma se tu ma mihring an om hnai lo nia hriata wangin a thian pa chu a han kota a ti chuan a thei angin kang chu an thel dun ta a reilo te atlang wal le nu naw an thleng khom huk boka ti chuan a thei angin in kang chu an thel ta luai mai a thenin indanga kang kai turan lo veng boka chulai hmuna chuan an phek buai ani ta der mai Pasaltha phancang le walu pa ho po an ron thleng rang kher mai chutia thei to pa an thel chung po chuan thil mi ngai na om talo ma se indanga kang kai ture ro chu an veng thei rama a chunga cheng mei thai chu khoya nge om ta kang ti in bulvel chu an zong kol ngala in kan na tanga hlal tuk lo thanglama hian alo thal reng chu an zum huta a an han en chian chuan a ngonga hian bunglo deuh chi in an sat alo ni a Pasaltha le ewalu pa ho chuan rawan han rel zunga tlangwal ho an thin rim boka ati tu te chu azana man ti tuta a thenin ruang an buai puya a thenin in kang bang an lo seng hoi boka walu pa ho chuan a tu tur mi somvel thlang chuakin arang theyang bara tur chuan a in tir chuak ta a an manani chuan anung chung ngeya hon tur an tibok Rothuama po kaltura ti ani awangin engko soi set lo chuan aliam ve ngala veng monga thil thleng ani awangin in hal tu te chuan kalna tur kong khat chawan neya hmundang vak zo le zo na ngai lo ti chuan Pasaltha le huai sen rin tlak deuh som rual an thlan chuan an khoron hal dar vek tum tu te chu azana zan chuan an ta a an thin rim tlang boka lo saman tum lo kher mai ti chuan ram hnoya chuan mei cher nen a in zui ta dua thui an tlan chiat man an ring lovani ma se an rin ai ma in an mi te chu an tong ma ta tlat mai kho chunga tanga hlavak lo ruam rai mun an ti mai an thlen ma deuh chuan silai puk ta thuai mai a tu te chu an tluta phok mai le an lo lam bunani ti achiang ta an silai ri tang chuan so ma tanga somni vel an ni rin om tu tenge an ni hriat an ni lova ma se mel ma an ni ti chu achiang tak zet an kho hal tur khan mi pathum vel in tirin khua kan vek le an buai mang an lai taka be tumin atam zokin chulai hmuna chuan an mitir te chu an lo ngak alo ni a ma se an mitir te chu an duang takin an lo che thei bik lova silai met puak lo tura ti an ni lain an mei se tha chu aw chuak man ta si a chuta Rothuama te thian dun an lo lang vele ta box si nen an zinga pakhat chuan a thal a thla ta mai alo ni a an don le tan rin awanga chulai hmun lo chang chu an lo ni ruam rai hmuna chuan cholmap lovin silai puak thuaya a khoi lam ve po anin kap fo ni ti hai rual lo hian natur thom mun tina ari chu mai a tu te ho chu inzar pharin an han in kap ta tak mai le dar kar chan ve zet anin ka nu chuan mual chuan kho Pasaltha chan atha jok ta hlau maya an mel ma ho chu an kap hlum zo ti to a an laka hlum bang pathum vel chu an tlan cheta tlat mai mual chuan kho Pasaltha le ewalu pa ho chuan an ma ni mi le sa ho chu an in aw khoma chu zan thima chuan an mi le sa po pangalai an lo kim to lo alo ni a mei cher nun thale in tu nge van doi atang an han chiar ta a an khotlang wal huai sen ruang pathum chuan mu a ma se pahni an mu zo ta hau lo mai chu ngan mu lo te pahni chu tu dang ni lovin Rothuama le lian ki mate pahni nge mai an lo ni a khoya nge an ruang chu om ve ta kang
nge an mani pani hi an tlan che tamai zok nge an hliamanga sala an hruai tamai engma an chanchin hriat ani talo an han zong chiam thina zan khothima le ngal chuan an zong mu zo theita reng lo mai mual chuan tlangwal huai sen van duai tangta te ruang an muang ang te chu mun khata an zala liam tuar pahni an nei boka akim lo te chu chutia zana han zon chiam mai chi ani lo wang le an mu chun te boi puyanga ibok sia wang chuan an mu lo te chu atu khowara zonatan an ti a ti chuan an thian te ruang an muang ang chu za takin an zon hota a mel maruang ho po chu mun khata da khomin an lu an tan sak veka an lu a kho in ain zui hong ta a atu khua lo war meu chuan mual chuan kho Pasaltha ho chuan an khokot chu lung do an thleng ve chia khua an han lu chu apui noin an zui ngal huta an kho Pasaltha te chan chin le an thil ton hria piang chu an lo pungkhom zela karlova akhono tak mevin laltual zola chuan an tlim ta mur mai chumi tuk zet chu mual chuan khotlang chu angui ngiai mai le ruang thum zet an nei ba ka Rothuama le lian kima chu an thi nge dam ti po hriat lo ala ni miawa mipui an thil hain an thla abar hle mai ralu chu ti zat an ron hon ringot mai po chu lom tur nge lom lo tur ti po hriat thiam har tak zet maya van duai chung te chu an tap homa ma se lung chitaka ta mai lo chu ti then nei si lo an lal chuan an valu pa te chu aina kolutin thilom zia khun khan takin a han zota valu pa te chuan an thil ton le mel mai nan lo chan dan te anin ka dan zong te le an khotlang wal pani Rothuama le lian kima an mu ve tak lo thu te an thi nge an tlan chita mai ti po an thre lo thu te le kho enga zon le mai atana an ron hon san ri thu te an soi ngal veka mual chuan lalpa chu ain ngai tu amuk kher mai han biak le mai ngam chi po ni na lang lo enge mo chen khuawang kalai ang maya are vong nu chuan mit sen room hian aron hoi chuaka a mel le mit menga chuan thinrim na hlir mai hian a khata a ha chang thial rap chung chuan nang ni ka kho Pasaltha te le valu pa te u ka khole tui himna atan inin pek na hian kalom tak zeta hetianga min ron run tum tu khole lal chunga hian eng tin nge ma kan lak ve ang ti hi ngai tu angai ta ni eng po ni se awan doi ta te chu voin lama avuin han sun phot maila ka upa te kalo ronanga mual chuan Pasaltha te ti thin ur poizia kan thrilangai ani a han ti chuar tamaya valu pa le Pasaltha ho chuan an lo a men chiang kher mai ti chuan lalina tang chuan an chuak ta sapa an mi thi te chu an mani in thewa zon darin chumini chuan ni leng in an suna a then in thlan an laya a then Rothuama le lian kima ruang zong turin an chuak thale boka mi pui nu naw tu te po mai chu anin dai lo tlang kher mai Rothuama chung te le lian kima chung te la chu mong hol ang mai hian an zasek maya anom hle the reng lo mai mei chelam phei chu an tap treu vek maya khoya nge anom ve ang ralin salatan an hruai tamai nge an thibo ve zok lo thi ve ta po ni se an ruang tal hlom lova ramdaya an han thitlo ringot mai tur chu an ngai tuin tra lo na chi po ani lo reng ani beliang mun hun vela chuan Rothuama le lian kima ruang zonga thok chuak tlangwal rol chuan khuan ron lut le meka ma se an ni po kudruakin an ron hole ta fo mai chuta zet phei chuan an chung ta chuan dam mu le in be se na an nei ngam to lo ata hian an tap hom lom maya chuti mek lai ro chuan Rothuama le lian kima te pani thung chuan an mel matlan cheta te phak nge tumin hale ril tram po soilovin thei top an lo chu ve ngat thunga in lama an ma ni ngai trap le
thi to ngai an ni ti lam reng an ngai tu man lo an lai pathum te chu an khu an lu ma nge tha man an tum ani top mai niat la don ruai to mai le an mi te chuan tu an nei ti semap lovin lungmuang takin an kal zela an khu an thlen nei to bok awangin an man mo lem lo khop mai baka an thil ti tuma an lo cham chiang sia kholu po acha kom faran lo reng ani chu wang te po chu ni fa miang an ke che amuang sot kher mai ma se chu tak chu an hnunga phak man ngei tum tu Rothuama te thian dun tan chuan lom na lo ni ve hlau tung si a nia liama Rothuama te chu an kal chak sota an mi te po an hnai to kher mai ma se silai nei lo pahni in silai nei vek pathum than tum ani a an hlo tlingu tangem ti chu chan cha kom lo takani ma se an tum to chu an thei mo thei lo we molam an boi lo an tum ani bor mai ni leng eng mai to lawan ni boka an ha dun to na samai si a eng tiang takin nge anin ma chon don la riat ni heksu ti chuan phim khur le man mo tak si chuan an ngata khotim ma deuh chuan an thom an thephak ta ama hruai zok Rothuama chu ading chata lian ki ma chuan aron su teuh ngei mai Rothuama chuan zaizirin thom nei lo turin a han hril nga la lian ki ma po chuan eng ki ma man ngal veka thoman han ngai thla a an mi te chu an chol ani ti an the thei mai Rothuama chu tlem han kalma le hreta kot chu an lo thleng don to reng ani ti an hriat chuan a lo let le thuaya a thian pa hne na chuan an kho kot chu kan thleng don reng mai an ma ni hi kan hela kan makhalangai ani ani lo chuan kan chana chedon tlat mai a han ti sara lian ki ma chuan alu lo bu ngau pa in a hel na tur lam chu a kok ngal chata chuta chuan thom dim takin Rothuama chu akal ngala lian ki ma chuan rang takin azui ve ngal boka ko chua lungdo an thlen chuan mi an om lo an han ngai chang ren rona tu ma an mu lo wangin an kalpel ngal thua ka chak deu in chan na rem zet mai kong chak nim zinga chuan an thu dun ta a Rothuama chuan i hlavem thian pa a han ti a lian ki ma chuan i bula chuan hlau ka nei po ko hrelo alo ti mai si a Rothuama chu lo nui suka reipo an thut ma in an thlang lama chuan tong thom an theta Rothuama chuan ani le thian pa kan zon an lo thlen huna alo kal ma saber ka lo zuananga nangin a hnung ber o a han ti le a lian ki ma chu alo bungau ngawa Keini ain an tamzok ti hriala i voi khat kut thaga khan thingei turin thakla pakhata in sorbing rei suang che tu ma in an silai khu an chu man turani lo ati le chuan abak soina man om talo an ma enge thling don ti semap lovin mi pathum silai pu thiau hi an rin zui chho nak naka Rothuama le lian ki ma chuan an chem phong an hum nget kher mai an om na zon an ron thlen ma deuh chuan an han ding le ria Rothuama chu azazek zek to ni ber mai chuta le an zon an ron thleng ta mo tia Rothuama le lian ki ma chu an zuang chuak rual ngal thota Rothuama chuan zuan pa hian a local ma saber ngong chu an chok mok maya lian ki ma po in akal nung berdara chuan a han sat thler ve hok mai boka e po ti man lovin le chuan an tal khur chor mai alai kal hril hailu tuk chu ading reng ringot maya ril rufi ma pulo ti achiang nge mai ma se reilo te ralin an lo chang ani ti ai ngai tu afim thuaya asilai chu ngalin lian ki matlu ron thole tur chu atin tawa mai ma se acheng me perma chi chuan ama zok chu amit sula atu khuma Rothuama fei ki bar ronin kholut zok akaron tlang awang chuan a on ruaya asilai po mit per thei talo chuan atu vele ta a an che na chu konglai ani awangin Rothuama te thian dun chuan man mo takin an mi tha te lu chu an la a an taksa chu kong thlang hlataka an the thlanga la
khua thim thut thut to wangin fe hong nung lampo mu turanam to lo chu an van nei kher mai Rothuama te pahni chuan an tuman hlen ta ma se chuta ringot chuan an la du tok i kho lo mai khua alua ei tur zon chu an ti le tur masaber anita chumi zo a an khua chuan hal ve thunganga ti chuan ril hlim takin an kholama an let le wang thei to ang Rothuama chuan an mi tha te silai chu a han thlek kwal wanga chuta adu ber chula in lian kiman pakhat ala boka lian kimalak lo pakhat chu holama ka ti in kong chaklama an thukruta a ti chuan ral rama ma nilu zuar tur chuan fim khur takin mel makholam chu an pandun ta cher mai le khati zong kha bungsom na chu alo ni le ta a bungsom pakhat na a kanin tong le ngei don nia